Hmanlai hianin sakhi leh sazu satel an inkawm a an inkawm ngei em em a an pathum a thil an sawi haw laih laih lai chuan an zingah hianin sakhi nula hi a rawn kal nalh mai a. Enge i rawn ti ve dawn a, enge i duh mamawh te i nei em? Enge kan bulah? Khawngaihin min kawm ve rawh u, kawm tur ka nei lo a, tuman min kawm duh si lo. In bulah hian min awm tir ve ula, midang kawm ka tum pawn tuman min kawm duh lo a, ka khua hi a har thei lutuk a, min kawm chuan ka lawm. Kawm duh e, i duh phawt chuan tlai tin tuk tin tain kan inhmu dawn nia. Ka van lawm. Umm, kan inhmu ziah dawn nia tlai tin tah hian aw, kan bulah ti hianin chanchin kan inhrilh tawn anga hlim takin kan inkawm dawn nia aw. Tichuan tlai tin tuk tin hmukhawm tur chuan an kal darh ta a. A tukah chuanin zing karah chuan an han inhmu khawm leh a. Tlai lama an inhmuh khawm chuan sakhi chu a awm ta lo va. Khawiah nge sakhi hi a awm daih le aw? Engatinge engatinge kim lo harsatna tawk a ni ang a? Sakhi hi kan zawng mai dawn. Ni e, zawn a tha ka ti engtin nge awm ang le? Ni e, zawng ang aw. Kei ka thlawk thei a, nangni chu lo awm ula. Kan vain kan zawng vek ang chu. Ni e, kan vain zawng vek ila tha mai lo mi. Ngai lo keimah ka thlawk thei a, ka zawng ang a, chanchin ka rawn hrilh leh ang che u, kan zawng kual ang e. Nangni chu tah hian lo awm ula, ka hmu vel a, chanchin ka rawn hrilh leh vat dawn che u nia, tha in ti ang thian te u. Uak chuan sakhi chu a zawng zel a, Lena lo tang hi a zu hmu ta a, ramvak miten an lo man chu niin. Khawngaih in thian ala atangin min la chhuak rawh, hei ka tang a. Ngai ve ve suh ka la chhuak dawn che ania, thiante ka va hrilh ange kan kal ange. Thiante hrilh tur chuanin a va kal ta vang vang a. Sawtah ram vang miten sakhi kha an lo man a. Khawiah maw an man a lo tang a maw va chhan chhuak nghal a. Aw nen a tang a, kan chhan chhuah ngai idea tha deuh kan neih a ngai a ni. Chutilo chu saw an tam. Idea tur kan ngaihtuah ang. Umm idea ka hria, lui an kan hmain kan man ang. Ee khi tei tang lo ti hian lui an kan vel an kan dawn velah kan kan lo dah tang a mah kha kan bum dawn nia ti khan chhuak la. Tlan chhe vat ang u chu. Lila ti khan a ram vak pa lo thlen hmain kan bum dawn nia, a lo lang tep ang. Saw ram vak pa lo kal nia. Ehe ka sakhi man kha saw saw lai saw awm a nih saw. E ka hmu ta e. Tlan chhe ang, tlan chhe ang, kei kawh ka lut ang, tlan chhe ro, tlan chhe ro, hla deuh ah min man ang. Tel chu a tlan chak ve theih loh vang chuan ramvak mi chuan a man ta a, a ip ah chuan a khung a, a hawn pui a tum ta a. Thian thum chuan satel tel lo chu an ngaihtuah a, chhanchhuah dan an ngaihtuah ta a. Engtin nge satel chu a man tak le? Engtin nge awm ang le? He chhan dan ka hria lawm. Kan chhan chhuak em em ang kan. Idea ka hria e. Satel chu kan chhan chhuah dan chu nui a kan hmaiin kan man ngei ngei ngai kan tih der ang a, sakhi lo thi der ang a, chuan sazu hian a lo set a awm atangin a lo chhuah ang a. Awle ka lo thi der ang. Chuan sakhi chu a lo thi der a, Chauak chuan a lo ṭah der ta a, Ramvakpa a lo kal thleng chu an lo nghak ta a, sazu chu a lo biru a. E, saw ka sakhi man kha ni maw ka hmu leh ta e, engati nge a thi nge engati nge aw kan va en chiang chhin a ni. E, tlanang tlanang a hriat loh chuan kan seh pawp ang a, kelte lo chhuak rawh aw. Thlawhawng thlawhawng, tlan chhe ru. Tlan chiang tlan chiang. Tlan chhe ru. Tlanang tlanang tlanang, tlan ru telte tlanang. Zu tlanang tlanang ka rawh saw min rawn hmuh hma man leh hma sawn. An tlan chhe vek a ni maw? Khawnge ka e ka satel pawh chu. Khang ransa ho khan min bum a ni maw? Mai mai an va tang rual thiam reuh ve. Oi kan inhmu khawp. A van lawmawm tak em ve aw ka inhmu thei. Hemi inzirtir a tum chu tanrual hi chakna, himna, damna a ni.